school bang chu kahan in thlak fela thingpui te kahan in zo chuan veranda aka pangpar khol te chu tuipe turin pangpar tuipek ne bur nen chuan ka chuak phaya chhun lama naw pang hau exam dan te le exam paper check tura ka hon te chu ka ngai tua neu chuan ka phur le a zan in chu kamen rei le angai donin ka sia a mutu chi kaloni ve boxi a ka pei lo ru hle ani chutianga pangpar tuipe chunga career ru ka kom neu lai chuan ka kut le lama ka phone hong chu ka han bi zewa messenger notification pakhat lo chu ka han ina inghel nei lem lo tak chuan ka han chiara chu message ka han chiar chuan mi pa pakhat kala shiat ngai lo hian hei lo hi account dang inem ki zo na chu alo tu chia min thon na po ala reivak lo nge a ke chuan chu message chu thang le tin hei lo chu account dang ka nei lo thu chu ka shila Facebook account pakhat Catherine la lom pui ti hin nangma ini tholo ami ti chuan mi ron so tle a hei chuan ka ni lo thu bokin ka chang le a nangma ini lo tak chuan thil shil du che ka ne ni min ron ti li a ke chuan ngai that lo na po nei lem lo chuan ka ti liam satlia ve le nguta chuta chuan chu pa thil min ron shil chuan min bar khai le ani chu pa chuan ti hian asoya Catherine la lompui ti account nei tu hian ka thian pa chuan be thinin atira chuan biak pa ngain an in besatlia mai maya ma se an han in biak radio tak china chuan WhatsApp number te in pay in WhatsApp messenger lama tipo an in bethun zum ta zela chutianga in bia in benna na chu thian pa chuan a mail te la mulem lo ma se relu chuan anga even salt le ani ti chu asia thei maya chuti lai chuan a mei chia la chuan biak tan tok athiamin pathian paru ru lak tan chu athiam le a an han in biak ta ka chuan a mei chia chuan thalak ron thon a chin ta a chutianga thalak aron thon ta ka chuan a mel a mu ma ho achanga angai la ru tak mel a han mu me chuan pathian pa chu tuiral ani ber mai phone atanga alo shia thin a oka tele a mel te chu in choi ati ni a chu mai chia a mel po ala hu ngai lo laka chuan a thian lung chu a hlan pum hlum top ani maya pathian pa po chuan ani telin a vetel tel maya heti lai hian ni khata voi khatal in bilawin an ngai lo ani ber mai an in biak to chuan dar kar engem musa te hi an in betrin ani chu me chitan chuan ule ti she reng anei to lo hi a ang ber maya pathian pa hi ngai zong nei tam lo nei tam lem lo thangwa zak zum tak mi ti zok lo ngol choi tak ma se aruka no lian tak no rupek to na a petut chi alo ni ve boxi a chuwangin hi be chia hi angai to na sa thin ni a chu be chia po chu ama ang tura meri rutuang takle pangai tak tura angai ve maya lim takle ngai thatak chuan ani pin hun chu mangliam ve zel ani chutianga lim taka hun aman lai chuan chu ami chiton thar chuan har satna anei frang te chu ashil ve china chutianga aru zong apek na in har satna ato thu ahan sha chuan aru chu alo shom ve chin le a poi theina anei chuan so she lo durin ati ve chin ani chutianga ka chian pa in pui a she lo thu ahan sha chuan eng emo som klem zong te chu adil tran zeu zewa ka chian pa po chuan chu me chia chu adu mawang le ama anga ru tuang tak tura angai awang chuan athil soi ang te chu ati sak ve zela heti la hian ka chian pa hi a in chu chian ma hian he me chia hian sum engem musa chu alo e sakman der ani ka chian pa chuan keipo a chian nu thar thalak te chu min mu tir ve china keipo chuan chu me chia chu bel thra ka tire hle a ka chian pa chuan phulawin ka shi hialani ma se chu tia ngai that taka
ka thian panin kan lai chuan zan kha chu Facebook a ka online mai maya chuda chuan I account hi ka mu chuak ta thut maya makka ti hle a chan po ka thian pa ron between tu mei che thalak ni si mingdang dai ka han muda chu makka ti in ka ngai a thatalo riau maya ka thian pa hi ka shil ngal don nge don lo ti chuan karil ru ai swala karil ru aboi ni aron ti a ke chuan makka ti hle a chutianga ka thalak manga mi bum kwal du tur om ang ka han ngai tua ngial po in ka hret chuak thei der lo maya tu nge chutianga ka thalak mang du anga tu nge ka thalak pho du ang ti chu ka ngai tua thiam lo hle a chu wangin chu pa hna chuan chu account chu min shil turin ka han zot non le ta a ani po chuan min ron shil ve maya ta chuan ka Facebook account a search bar a chuan chu ming chu rang takin ka chuta a chuta chuan ka thian tenen kan thalak hi alo reng mai ani a activities te ka han en kwa chuan a active le ani ti ka hri theya chu wangin ka shia chhuwa chu atul ta hle ani chu message min ron thon tu chu ka va bele a ani po chu alo lo online ve ring awangin min lo chang let ve le thua ya ta chuan ke chuan thalak chu alo thon tam viau tu em ni min ron thon ve thengem ti in ka han zot le a chuta chuan chuba po chuan thalak mai po ni lo ama video anga soin video te po aron thon thi na lom ati a chutia video aron thon thu a soita kha chuan chu video chu min ron thon thengem kativata ani chuan video chu ka phone a lawa ka thian pa phone a chu a oma arukin lola katumanga kron thon don se ania bintita ani ti in kan in biak na chu kan ti top tari a chumizan chu karil ru anuam lo hle a ka exam paper check tu ra te po chuan karil ru chu ka pe thei lo hle ani chu zan chu shom ka hle a atu ka po chuan ka tho tlai pha hle a ka tho ve le chuan school kal turin ka in siam hala chu po e lawin ka chuak ta ani chutia ka chuak ta chu school ka han thlenga naw pang ho ka han zir tir tur te chu karil ru apang king hle a ka ngai to na ka da thei meu lo ani ber mai chutia nga ril ru pang king taka ka lai chuan ka Facebook messenger a chuan ama ni ya ka biak pa chuan khongain I number min pe thengim ti chu alo hu chia le a ki po chuan rang tak chuan ka pe ve vata ma se class lalak lo lai kani awangin darkar khat nu a min ron be turin ka shilta ani chutia kanin biak atanga darkar khat alo liam nu chuan chhun chol mang turin kan chuak tari a ka phone chu kamel to maya ka number ka peto si a min ron phone har chu ka ti to hle a min ron phone don to lo emo ka ti nuwa chuan ka phone chu aron ral ani chuta chuan mi pa othop le zoi in tha run mel tak hian hello I class lai te karon ti boy chem min ron ti a ke chuan min ti boy lo thu le kan chol lai ani thu chuan kalau chang wata ani chuan video kha ka nei thei mai lawa ka thian pa alo chwa bo awangin ma se hei ka nei thei to a karon thon ma sa don se mi aron ti a ke po chuan o mi ron thon ro ti in phone chu ka da tari ani chutia phone kan da atanga re lawa chuan ka WhatsApp message ton chu aron literal rala message ka han hun chuan ka thian pathar message lo thon video chu ka muta a ma se signal amuan deu ahlek awang chuan ka download thei hal mai lawa ka nga deu wang nu chuan ka video chu ka en thei ta ani chu video ka han in chuan tu thon nge ni anga tu nge ni theiang he video hi ti chu ka she thei lok lawa ma se thil sha chwa ka nei ta thut ani ka video in lai chu rang taka ti topin ka thian pathar chu ka va betangala he video a kan hun man lai tele kan hun man na mun de chu ka va shil ta a
chuwangin he video hi kan ko shan chung kwa ami lo chuan nei tur an om lawa rin hel po ka nei thiam ngal mai ma se ka hriat chiang huna karon hrilh le don che ania ti chuan phone chu kan da le ta ani tlaya ka school bang ina ka han ho chu min chang tu che ka u mei chhia ina lo om hne na chuan ka thil ton zong zong chu ka hril ta veka ka ril ru hri om zia le rin hel ka nei ruk thu te po ka hril tel vek boka chutia ka u nen kan in biak lai la chuan ka WhatsApp ton chu aron jile teral rola ka han en chuan message pani hi alo oma ka message don chu ka thian pa hne rang chuan alo ni a chung zo ka hian hey a voice record kalau thon che ti hi aron zia ka anwaya chuan a voice record aron thon po chu ka mu ngal ani ka u omna lam chu pan fatin chu record ka thiam pa mi ron thon chu ka u nen chuan kan ngai thadun ta a chu mei che o kan han hre zet chu ka u nen chuan kan phok dun hle a mak kan ti in waisen kan ti hle a ka thalak manga mi bumin an sungte alo eisak ani ti kan hriat phei chuan karil ru chu an hle ani ta chuan rang takin ka thian pathar rs chu ka va bele ta ngala he bum tu a thian pa ril ru na taka siam tu hi ka hria ani ka va ti deuh to nga rs chuan a thalak min ron thon ve ta che ka thian pa ka hrilh huna ka hmu tir tan ti in min ron dil let ta a ke po chuan ole ka ron thon nga lang che ti in phone chu ka da a chu nu thalak chu ka thon ve ta ngal ani chumini chu tiang chuan hun chu kan hmang liam ta a zanjia te kan han ei khama ei na te kan han singfel zo chuan ka phone charge lai chu ka han la a ta chuan WhatsApp message chu alo om le to a chu message ka han chiar chuan ti hian mi ron shila vo in lama kan thil hriat chhuah tak kha tlaya khan ka thian pa chu ka va hril ve a ani pon mak alo ti hle rualin aruk tak chuan ani po in alo ring hlel ru ve ring to alo mole ti chu ka han siar ta a ta chuan rang taka chang let ve ngalin ani mo avamak ve ti in ka va reply ta ngal ani ma se ka du khop ta lo riaw maya ka thu hriat chin bak chu hriat bel ka chak ta hle a keima zok chuan ka va be pop ta ani eng emo chen kan in biak nu chuan ka thian pa chuan hei ama alo gal hlo mai ama nen hian han in bezok te u ti in phone chu apeta a chuta chuan mi pa othum lampang hian hello I thamo muan pui kania aron ti a ke po chuan o ka tha alom te kania I thil ton te kalo hria a poi ka ti hle mai chuan ka thalak manga hetianga an bum che hi poi ka ti tak ani ma se ama hi ka hria a phu tok chu a hmunge yang chu ka vati ve ngal bora muan pui po chuan ni e karil ru chu ana ve khop mai hetiang ang hian mel po la hmu ngai lo laka hian karil ru hi ana ang ti karing ngai lo mi pa ngai tura kalo ruata ma se hetiang ema mishing ril ru lo swal thei hi amak ka ti hle mai aron ti ve bora ke chuan ama kan thrichiang buka a phu tok muturin ma kan la ho zelang chu kavati let be le ta a thiltam takan soiduna ti chuan chumi hun atan bik chuan kan in biak na chu kan ti topri ani ti chuan hun chu kan hmang liam ve zela akhat tok chuan muan pui nen chuan kan in be ve zeu ringa chu ama lo bum tu nu chu kan hriat chhuah to thu te po alo shil ve to a ma se chu nu chu alo phakwal ve na sa ani oma a phat thei lo china chuan mi thalak dang hmanga in soifel tumin bum alo la tum zui zela in soifel atum na le in haivin atum na chuan a ai thuk zoka a nuk tok zel zok alo ni a ta chua atum na a alu thuk tel zok alo ni chu mai pialama
Facebook account le phone number dang mangtin alo bekwal chun zom zel alo ni a mi shang anga in soin tal chhuah chu alo tum ve hle ani oma ma se alo finzit kluak lo deuh ani ang a intal nok zual deuh zok alo ni heti lai hian mi hrang thalak account danga a hman te po kan thre chuak zui zela chung te mem po chuan kan in be pop thei ta zelin ani po chu an lung oi lovin ama an lo hria chian ve tho boxi awang chuan mak anti in an thin po arim ve hlom hle ani